Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah pawh hian case ngaihnawm leh dangdai tak kan ngaithlau leh dawn a, a bul atanga a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Nupa inhmangaih thin tak karah mi pakhat a tlak zeh tawhna hmunah reng reng chuan inrintawnna a awm tawh ngai lo. In uiresanna hi tute nupa tan pawha tawrh thiam chi thil a ni ngai lo va. Tin, he in uiresanna hian a tirah nghawng pawi tak a nei lo angin a lang mai thei a. Mahse, a nghawng erawh tu emaw tana thil duhawm lo tak a lo ni reng thin. Fahrahna a thlen nasat zia te, a tawngtu tan midang rin ngam tawh lohna te leh tualthahna hial te pawh a thlen thei a. Chu mai bakah hetiang lam kaihhnawih hi kan case sawiah pawh khan vawi tam tak kan lo ngaithla tawh a. Kan ramah ngei pawh hetiang thil hi vawi tam tak lo thleng tawhin uirehna ina a nghawng pawi thei zia hria a hmu vek tu kan ni theuh awm e. Tun tumah pawh hian uirehna avanga pawikhawihna duhawm lo tak thleng chanchin kan ngaithla leh dawn a. Amaherawhchu he kan case ngaihthlak tur hian a ngaithlatute hnenah zirtirna tha lo thehdarh tumna lam ni lovin kan phak ang tawka uirehna ina nghawng tha lo a neih nasat zia te leh chumi laka kan fimkhur theih zawkna tur atana he video hi siam kan ni tih khawngaihin min lo hriatsak theuh turin kan ngen a che u. Awle, tun tumah chuan India rama khawpui pakhat Karnataka state-a Udupi district-a Ajekara thil thleng chanchin kan ngaithla leh dawn a. Kum 44 mi Balakrishna Pujari chu Ajekara a nu leh a pa leh unaute nena chengin an chhungkua hian midangte ang bawkin hun kherh tak tak te paltlang thinin harsatna hrang hrang chu an tawk nasa ve hle thin a. Mahse, chu chu Balakrishna chuan beidawn nan a hmang duh ngai lo. A phak ang tawkin a chhungkaw tan chuan hna chu rim taka thawkin a chhungte pawh chuan an thlamuanpui hle mai a. Chu mai bakah Balakrishna hian fapa upa ber nihna dinhmun chu a tlin hle ti ila a sual awm lo ve. A phak ang tawkin ama tan leh a chhungkaw tan chuan a theih ang angin sum chu a thawk chhuak thin a. Tin, amah mai bakah hian A unaute nena hna an thawh vek avangin harsa lutukin an chhungkua chu an awm ngai lem lo. Tichuan, kum 27 Balakrishna chuan a hmeichhe hmangaih em em mai Pratima-i chu nupui a neiin ani hi Balakrishna tan chuan nupui tha ber a tih theih awm e. A pasal chu kawng engkimah chuan thlawp tlat thinin a chhungkaw tana rim taka a thawh thinna avangte chuan a zah hle mai a. Hetia an inneih hnu hian Balakrishna leh Pratima-i chuan Fa duhawm tak tak pahnih neiin hemi avang hian Balakrishna chuan a hma ai zawngin hna chu a thawk nasa a. A nupui fanaute mamawh ang apiang a pek theih loh chu hlauin rim takin hna chu a thawk nasa hle mai a. Chutiang chuan an chhungkaw pual chuan eizawnna nghet tak tur hotel neiin chuta tang chuan sumdawhna hrang hrangte pawh khawih telin a chhungkua chu a chawm ve thin a ni. Amaherawh chu hun engemaw chen a liam leh hnua an fate lehkha zir rual an lo nih ve hnu chuan an zirna sen sava an pawisa khawlsa te chu an hmang nasa hle mai a. Chumi vang chuan sum lamah pawh kawng engemaw chenah an chhungkua chuan harsatna tawk thinin a pasalin an tana rim taka hna a thawhna Engkim hria a hmuhpui vek thin tu. Pratima-i pawh chuan a pasal chu an chhungkaw enkawlna chuan pui ve a duhin in lam enkawl ringawt lo va, pawn lama sum lo thawh chhuah ve a, a pasal hah thin lutuk chu lo phuhruk sak ve chu a duh hle mai a. Tichuan Pratima-i chuan a duhna te chu a pasal Balakrishna hnenah chuan sawiin ani pawh chuan a nupuina sum tlem azawng a lo thawh chhuah ve chuan Engtin emaw tala an sum dinhmun chu a ziaawm a beisei a. Chutiang chuan a nupui chu beautician lam zir tura thurawn lo pein an in atanga hla lo te awm beauty parlour ah chuan ama puala dawr hawng thei tur khawpa inzir tur chuan a hrilh ta a ni. Tichuan Balakrishna chuan a nupui thil zir tur chu a phurpui hle mai a. Chutih lai mekin Pratimai lahin beautician lam zira a theihtawp chhuah a, thahnem ngai taka thawh chu a duhin hlawhtlin ngei tum chuan a bei ta a. Tichuan, thla engemaw zat mi hnuaia beautician a zir hnuah an in atanga hnaiteah chuan ama pual chuan dawr a hawng ve ta der mai. A tir atang rengin a sumdawnah chuan Pratima-i chuan theihtawp chhuahin an sum khawlsa te chu Dawr bungraw lei nan te a hmangin a sumdawnah chuan a theihna zawng zawng a pe a tih theih awm e. Heti lai mek hian a fate enkawlnah pawh khan theihtawp chhuah zelin in lam leh dawr lam enkawl chuan a buai ve hle mai a. Mahse, a hnathawhnaah chuan a lung a awi mai piah lamah. A pasal hah lutuk tur chu a chhawk ve theihna a ni tih hriain inchhung leh dawr enkawlnaah chuan phur takin hna a thawk thin a. Tichuan, a tawp a tawpah phei chuan a thawhrimna rah chu reiloteah lo lang nghalin sum pawh chu a thawk chhuak nasa ta viau mai. Chu chuan a pasal Balakrishna phur pawh chu ti zang nghalin a pasal chuan a nupui sumdawna chu a thlawp tlat mai piah lamah sum lamah pawh an harsatna lian tham chu phuhruin an khawsak pawh chu a zia awm leh ta viau mai a. Tichuan, kum 2024 kum tir teah khan Balakrishna leh a nupui fanaute chu an inpui atanga indang nghalin an chhungkua chuan an khawsa ve tan ta a. Hetia an awm hran hnu phei hi chuan nu leh pa mawhphurhna tak tak an ko a, a tlak tak avangin an chhungkaw tan chuan tu ve ve pawh chuan thahnem an ngai dun hle thin a ni. Nimahsela Balakrishna leh Pratimai te nupa hi nupa dang ang bawkin an thu inhmuh fuh lova inhauh ve fo chang an nei ve thin a. Hetah hian Pratimai unaupa Sandeep-a hian an nupa hian a hrang ve ve a titipui thinin an nupa inkara inrem lohna an neih te chu a siam tha fo thin a. Tin, Sandeep-a leh Balakrishna hi thian tha tak niin an inleichinna pawh a tha hle mai a. Chu mai bakah engkim inhrilh tawn thinin hetia an inthian thatna avang pawh hian Pratima-i leh Balakrishna inkarah hian Sandeep-a hian hmun pawimawh tak a chang a tih theih awm e. Chutiang chuan kum 17 lai mai Pratima-i leh Balakrishna an innei hnuah pawh hian thil eng emaw avanga inhauh zeuh zeuh nei ve bawk mah se, thil lian thamah buaina an neih awm hriat a ni ngai lo va. Nimahsela August thla kum 2024 ah khan Balakrishna chu tum dang ang lo tak hian a hriselna dinhmunah harsatna a tawk nasa hle mai a. Hetih lai hian luak leh khawsik sang tak tak te nei thinin hna pawh a thawh thei lo bakah in lamah chuan a tawm chawt a. Tichuan hun engemaw chen a liam leh hnuah damdawiin a kal ai chuan tiin an venga damdawi dawr neitu pakhat hnenah chuan a nat dan te chu sawiin a va rawn ta a. Amaherawh chu damdawi zuartu ina a damdawi chaw a inhnu pawha zia awm lam a la pan thei lo tak avang chuan Balakrishna chuan in entir mai tha hriain a in entir leh a. Chutah doctor tena a dinhmun dik tak an lo ensak hnu chuan emergency ward ah Balakrishna chu admit zui niin a natna dik tak an hriat theih nan test hrang hrang te chu an nei ta nghal a. Mahse test an tih hnu pawh chuan Balakrishna natna dik tak chu an la hre thei chuang lo. An damdawi pek ten awmzia a neih loh tak avang chuan damdawi in changtluk zawk Mengaluru-a Wenlock District Hospital-ah chuan enkawlna tha zawk a dawn theih nan Doctor te chuan Balakrishna chu an refer ta ringawt mai a. Udupi atanga Mengaluru Hospital hi mel 35 lai hla awm niin beiseina sang tak nen chutah chuan Balakrishna chu Damdawi in changtlung zawkah chuan kalpui a ni a, amaherawh chu hetah pawh hian doctor te chuan Balakrishna natna dik tak chu an la hre thei ta chuang lo a ni. Chutiang chuan doctor te chuan damdawi in hrang hrangah Balakrishna chu sawn kual zelin a dinhmun ina zia awm lam a pan lawk theih loh avang chuan damdawi in hmun nga ah zet chuan a natna hriat a nih theih nan Balakrishna hi sawn kual a ni a. Tichuan, October ni 19 kum 2024 lo inher chhuakin Balakrishna pawh chu damdawi inah thla hnih lai a awm tawh a. Bengaluru Hospital-ah chuan a natna tak hre lo mah sela, an enkawlna hrang hrangte chu vanneihthlak taka tha chhohpuiin hemi ni hian doctor te pawh chuan Balakrishna chu a hriselna dinhmun a that tawh thu leh damdawi in pawh a chhuahsan theih thu chu an rawn hrilh ta hlauh mai a. Chutia rei tak damdawi ina a awm tawh hnua an ina a haw thei tawh dawn avang chuan amah pawh chu a lawm tak zet a. Chutih rual chuan amah an enkawlna senso zawng zawng te chu a tam thamin an pawisa khawlsa pawh amah avanga an hman nasa tak em avang chuan a chhungte bulah pawh chuan a inthlahrung hle mai a. Tichuan, a rang theih ang bera damdawi in chu chhuahsan thuai thuai a, in lama in enkawl chhunzawm zawk chu duhin. Chumi ni la la chuan Balakrishna chu damdawi in atanga chhuak nghalin Bengaluru atanga mel 250 hla awm an khua Udupi lam chu an pan zui ta nghal a ni. Tichuan, hetia hun rei tak damdawi ina in enkawl ngai a awm hnua a chhuah leh thei tak avang hian Balakrishna chhungte hmun hrang hrang awmte chu an lawm hle mai a. Chumi ni pawh chuan an inah te rawn kal khawm hlawmin dam taka damdawiina a chhuahsan thei avangin a lawmna te naute chu siamin hemi zan hian Balakrishna te in chu lawm avanga nui riin a khat a ni ber. An chhungte hmun hrang hranga awm amah avanga lo kal khawm te chu Balakrishna pawh chuan damkawr tak hian a lo chhawn ve zel a. Amaherawhchu damdawiin atanga enkawlna hau tak tak a dawn hnua a chhuah ni a nih avangin Balakrishna chu a taksa a la chauh mai bakah hahdam a mamawh hle a ni tih a nupui Pratima-i chuan hriain a pasal dinhmun avang chuan anmahni ngaihsak em em tu an chhungte chu haw mai turin a ngen ta ringawt mai a. Hetah hian Balakrishna chu damdawiin atanga chhuak hlim hlut a la nih thu te leh a taksa ina hahchawlh a la mamawh zia te hrilhin An duh a nih phawt chuan a tuk lama leng zawk tur chuan a hrilh ta hlawm a. Hetia a lan dan maiah chuan hetianga Pratima-in an chhungte a hnawh haw na chhan hi a pasal dinhmun a ngaihtuah em vang niin a lang. Tichuan dar 11 velah Balakrishna ngaihvena an chhungte hmun hrang hrang atanga lo kal khawm hlawm te chu haw darh ta nghalin Sandeep-a tih lo chu an in lam pan chuan an haw ta hlawm vek a. Hetih lai hian A hmaah kan sawi lan tak. Pratima-i unaupa Sandeep-a pawh kha la awm vein ani pawh chu Pratima-i chuan haw hrih turin a hrilh ve bawk a. Mahse, Sandeep-a erawh chuan a thianpa, a unaupa ni bawk, Balakrishna chu a mutthilh laia a ven tur thu sawiin an ina a riah tur thu chu a farnu hnenah chuan a sawi a. Heta kan sawi lan tak Sandeep-a leh Balakrishna hi inthian tha tak mai niin Khatia Balakrishna dam loh thu Sandeep-a'n a hriat ve leh khan a rilru a hahin a thianpa avang chuan a lungngai ve hle thin a. Chutia a dam that leh tak avang chuan a thianpa tana a tih thei tawkah ngaiin an inah chuan a mamawh anga piang tihsak thei tura a thianpa kiang awm tawp chu a duh hle mai a. Mahse a farnu leh a nupui Pratima-in a unaupa chu an ina riah a tum tih a hriat chuan Balakrishna chu a dam that tawh thu leh Mamawh a neih chuan a duhte tihsak tura a kianga a awm reng thu chu hrilhin haw tur leh a tuk lama an inah leng leh zawk tur chuan a ti leh a. Chutah Sandeep-a pawh chuan Pratima-i chu hnial ve bawk mah se, Pratima-in haw tura a tih luih tlat tak avangin Sandeep-a pawh chu zan dar 12 velah chuan a haw ve ta a ni. Tichuan, a tuk October ni 20 zing lam dar thum leh chanve velah Pratima-i chu Tui in tura thovin khuma mu tura a let leh hnu chuan a kiang maia a pasal mu chu a thaw tawh loh anga a hriat avangin Balakrishna chu a aw vak vak bakah a sawi ta chiam mai a. Mahse eng chhan amah Pratima-i chuan a pasal hnen atang chuan a dawng ta tlat lo mai. Chutiang chuan a theih ang angin Balakrishna chu tihharh tumin bei mah sela a tho theih tawh miau si lo. Chutianga a pasal awm dan avang chuan Pratima-i chu a hamhaih bakah A chi ai ta hle mai a. Chu veleh a nu leh a pa te chu phone atanga be nghalin Balakrishna dinhmun chu a hrilh hnuah an in lama rang taka kal nghal tur chuan a ngen ta bawk a. Tichuan Balakrishna nu leh pa te chu an thuhriat chuan a chhawng hle mai a. Darkar tam pawh a liam hma a, tha taka an kalsan an fapa thih thu chuan kum upa lam ni tawh Balakrishna nu leh pa te chu a ti hlauthawng takzet a ni ber. Hemi hnu hian Pratima-i chuan an chanchin te hrilh turin an chhungte hmun hrang hranga mite chu be kualin an zingah hian a unaupa Sandeep-a pawh kha biain an ina hmanhmawh taka kal tur chuan a ngen zui bawk a. He thu a hriat ve leh hian Sandeep-a pawh chu a thawng tak zet a ni ber. A thianpa chanchin a hriat dan chuan a ti chi aiin rilru fim pawh a pu lawk thei lo va. Tichuan an chhungte hmun hrang hranga mi chu Balakrishna te inah chuan rawn kal khawm leh hlawmin hetah hian nun a nei tawh lo tih hriat taka khuma Balakrishna mu hmuh apiang te chu insum zo lo hlawmin a hma lawka lawm avanga nui ri a khat. Balakrishna te inchhung chu lungngaihna avanga ṭahna riin a khat leh ta chu a ni a. Tichuan an venga doctor chu ko nghalin doctor pawh chuan Balakrishna chu chhan hman a nih tawh loh thu te leh A thih thu chu a chian zui ta nghal a ni. Heti lai mek hian Sandeep-a chuan a thianpa ruang chu lo en dik vein chutia a thianpa ina a kalsan ta mai chu a tuar thiam lo hle mai a. Hun rei tak a natna dik tak pawh hre lo a, damdawiina enkawl a nih tawh hnua damdawiin a chhuahsan ni la la a, a thihna chuan a tute mai pawh chu a thawng hle mai a. A natna te chu lo lang chhuak leh ah ngaiin Balakrishna thih thutna chu tawrh thiam chi zia zang a ni lo. Chutih lai mek chuan Pratima-i pawh chu a pasal kiangah chuan lo awmin a tap nasa hle mai a. A pasal a dam leh theihna tura hun rei tak damdawiin hrang hranga an inenkawl tawh hnu pawha a pasal chu chhan theih a nih loh avang chuan. A rilru na chu nasa takin a tap ta hawm hawm a. Chu mai bakah Pratimai tawrhna chuan an chhungte thinlung chu a ti nain Balakrishna thih thutna chu an hrethiam lo hle bawk a ni. Amaherawhchu Sandeep-a chu nuna nei tawh lo a thianpa a unaupa ni bawk. Balakrishna ruang bulah chuan la ding rengin a thianpa chunga thil thlen thut dan chu a hrethiam lo hle mai a. Chumi vang chuan a theih ang angin a ruang te chu lo en dikin tah chuan a thinlunga zawhna tam tak neih tir thei tur thil chu a hmu ta tlat mai. Khatia Sandeep-a'n Balakrishna ruang a en dik khan a thianpa hmaiah leh a nghawngah chuan hliam pahnih hmuhin hliam te nau angin lang mah sela. Hetia ngaihṭhat pui loh nana a hmanna chhan pawh hi a ṭhianpa a unaupa Balakrishna a kalsan dawn khan a hmaiah leh a nghawngah te khan hliam kha a hmu miah lo va. Hemi avang hian Sandeep-a chuan ngaihṭhat loh rukna lian tak nei nghalin Pratima-i chu an chhungte hriat loh chuan pawt hrangin zawhna a zawt zui ta nghal a. Chutah chuan Balakrishna hmai leh a nghawnga hliam thar lam tak a hmuh thu leh an haw darh hnua an ina midang an lo kal leh kal loh te chu a zawt a. Amaherawh chu Pratima-i mitmengah chuan hriatthiam theih loh tur thil engmah hmuh tur a awm loh mai piah lamah tha takin a unaupa zawhna chu a chhang thung. Chutah a sawi dan chuan a haw hnua an ina tumah an rawn kal loh thu te sawiin tui in tura zing dar thum leh a chanve vela a thawh thu leh chutia a mu leh tur chiah chuan Balakrishna thaw lova lo awm chu hmuhin a theih pa tawp a tih harh a tumna lamah a bottle ken lai chuan Balakrishna chu a vawm a. Chumi avanga hliam awm thu chu Pratima-i chuan Sandeep-a chu a hrilh ta a ni. Mahse chumi chu Sandeep-a chuan thil thlen dan a nih chu a ring thei tlat lo. Amaherawhchu Sandeep-a chuan engtia hma lak tur nge tih a hriat loh avangin a rilru chu a buai ta hle mai a. Chuta karah Balakrishna lah chu a vuina hun hmang tura an buatsaih mek bakah hal a nihna hmun tur te leh a halna tur hmanrua te pawh chu an lo la khawm vek bawk a. Nimahsela Sandeep-a chuan a thianpa chu thih dan pangngaia thi a ni tih chu a rin theih loh mai piah lamah a thihna phenah chuan dawt inphum ruh chu a awm ngei ringin chutah a ngaihthat lohna lian tak chuan rilru nuam tak pawh a pawt tir thei ta lo va. A duh dan chuan Balakrishna chu postmortem ngei ni se a thih dan chu chiang taka hriat chu a duh hle mai a. Mahse a thu ringawt chuan postmortem theih ngawt a nih loh avangin Balakrishna nupui emaw a chhungte rem tihna chu a thianpa thih chhan dik tak hre tur hian a neih a ngai ta a ni. Tichuan Sandeep-a chuan Balakrishna pa Sanjeev Pujari hnenah chuan a ngaihthat loh chhan Balakrishna hmai leh a nghawnga hliam a hmuh thu te chu hrilhin, Eng emaw tak a thianpa thihna inphum ru a awm a rinchhan te chu a hrilh ta ringawt mai a. Chutah Balakrishna pa Sanjeev-a lah chu mi inzir mi tak leh lehkha thiam a nihna chu hetah hian rawn lang nghalin Sandeep-a thusawi te chu ngun taka a ngaihtuah hnuah a fapa Balakrishna chu thihdan pangaia a thih leh thih loh chu hriat a lo duh ve hlauh mai a. Nimahsela Balakrishna chu postmortem a nih loh chuan Engti kawng zawng mahin thudik chu awlsam takin an hre thei dawn lo a ni tih chu chiang taka hriain a fapa thlarau thlamuang taka a hahchawlh theih nan a theih chhan chu eng pawh ni sela postmortem ngei ni se tih chu an duh dan niin Sandeep-a thusawi ang chuan a fapa ruang chu postmortem a remti ta a ni. Tichuan October ni 21 ah Balakrishna ruang chu postmortem tura damdawiina dah nghal niin A tuk October ni 22 ah khan Balakrishna ruang chu doctor te chuan an en dik bakah postmortem a nih hnu hian Balakrishna ruang chu a chhungte hnena vui tura hlan niin a tuk October ni 23 ah Balakrishna ruang chu an sakhaw dana halral a ni zui ta a ni. Tichuan Balakrishna vuina hun te an hman zawh hnu hian Sandeep-a chuan Pratimai hnenah October ni sawmpawka zana an haw dar tawh hnua an ina mi an kal leh kal loh te chu zawt lehin hemi tum hian Sandeep-a chuan kum 28 mi Dilip-a an tih chanchin chu a sawi lang a. Dilip-a chu an ina a kal leh kal loh thu a farnu hnenah chuan zawt tilin Dilip-a hi Udupi sumdawng hlawhtling tak mai fapa niin An khuaah hian zu zawrhna leh club lian tak tak mai a nei a. Tin, Dilip-a hi Covid 19 hri len hma zawng kha chuan Mumbai-ah cheng thinin khatia hri ina khawvel a tihbuai tak hnu khan an khuaah hawiin heta tang hian an khua Udupi hi a chhuahsan leh ta lo a lo ni. Tichuan, chutia Sandeep-a'n Dilip-a chungchang Pratima-i a zawh tak chiahah chuan Pratima-i hmelah chuan thil danglam hmuh theih tur chu rawn awm nghalin Sandeep-a'n Dilip-a nena an inkar zawng zawng a pasal Balakrishna-ana a hrilh vek thu a sawi ta a. A hma pawhin Sandeep-a hian a farnu hi Dilip-a avang hian a lo hau tawh ni awm e. Dilip-a leh Pratima-i hi Instagram atanga inhria niin A tirah chuan thian inkawm ngaih tak anga inbe thinin hmaichhanah ngei inhmuh chu an tum rawh hle mai a, an awmna a lo inhlat vak lo nen an inbiak atanga reiloteah hmaichhanah chuan inhmu ta nge ngein an inhmuh ni hmasa ber atang hian mak tak maiin inzawmna nghet tak chu nei nghalin an inngaihna tawn ta hle mai a. Chumi hnuah phei chuan vawi tam tak a ruk a inhmu ta fovin tumah hriat loh hian an inhmangaihna zinkawng chu an lo zawh dawn thin a lo ni. Amaherawhchu thil dik lo chu rei tak thup beh theih a ni ngai lo an lo tih ang khan tum khat chu Balakrishna chuan a nupui leh Dilip-a inbiakna chu a hmu chhuak ta tlat mai a. Chutia a nupuina ngaihzawng dang a neihsan tih a hriat chuan a rilru chu a na em em a. Chumi avang chuan a thianpa a unaupa ni bawk Sandeep-a hnenah chuan a farnu Pratimai awmdan zawng zawng chu a hrilh nghalin Sandeep-a pawh a farnu awmdan avang chuan a thinrim hle mai a. Hetah hian Sandeep-a hian nasa takin Pratimai hi a hauh bakah a zilh hial nghe nghe bawk a ni. Tichuan Pratimai pawh chuan a thil tihsual chu hriain vawi khat mah a pasal chu ngaihzawng dang a neihsan tawh loh tur thu chu a tiam ta bawk a. Hetianga Pratimai thusawi avang hian Balakrishna leh Sandeep-a chuan Pratimai chu tha taka a awm zui mai chu ringin Dilip-a nena an inkar tho pawh chu tawp zui angah chuan an ngai nghal a. Mahse Sandeep-a'n Balakrishna hmai leh a nghawnga hliam thar lam tak a hmuhna khan ngaihthat lohna chu neih tir lehin a farnu ngaihzawng lo ni thin Dilip-a chuan a thianpa thihna khan inhnamhnawih ngeina a nih chu ringin A thianpa ruang postmortem duh hialna kha a nei ta a ni. Tichuan Sandeep-a chuan chuan zep ruk a neih chuan thudik engkim hrilh vek tura hrilhin hetih lai hian Balakrishna postmortem result hi a la chhuah loh avangin a thih chhan dik tak erawh hi hriat theih a la ni lova. Chumi avang chuan Sandeep-a hian Pratimai chu a zawhna ngai chu zawt ta tluk tlukin a tawp a tawpah Pratimai pawh chuan Sandeep-a hnenah chuan thudik chu a sawi ta a ni. Khami zan October ni sawmpakaw zana an inleng te an haw hnu khan Dilip-a chuan an kawngka chu rawn kik in tunge a ni tih a hriat loh avangin kawngka chu a hawng a. Chutah pawna Dilip-a chemte nena lo ding reng a hmuh chuan chi ai nghalin Dilip-a chu an inchhungah chuan rawn lut zuiin a vo ta nghal a. Chumi hnu chuan Dilip-a chu an mutna room-ah chuan lut lehin Balakrishna mu chu lukhama a hmaia a hup beh tlat thu leh a thawk tawp thlenga a nawr beh thu a sawi ta a. Mahse Sandeep-a chuan Pratima-i thusawi chu thu dik a nih a la ring thei tlat lo. Pratima-i chu dawt a sawi a nih vaih chuan engkim postmortem result a chhuah huna an hriat vek dawn thu chu hrilh lehin zep ruk a neih zawng zawng pawh an la hriat vek tur thu leh thu dik tak sawi tlang nghal lawh lawh tur chuan a vo leh ta a. Chu veleh Pratimai hmelah chuan zamna leh hlauhthawhna chu lo lang chhuak nghalin a nuta Sandeep-a hnenah chuan engkim thu dik tak chu a sawi vek tur thu leh Police leh an chhungte hmaah venghim tur chuan a ngen ta a ni. Chutah a sawi zel dan chuan khatia October ni sawmpakaw zana a chhungte leh amah Sandeep-a ngei pawh haw thuai thuai tura a tihna chhan kha A pasal Balakrishna chu Dilip-a nena thah tuma ruahmanna an neih vang a nih thu sawiin zing dar khat leh a chanmi velah a fate pawh chu tui takin an muhil tawh a. Chutih lai mekin a pasal pawh kha a taksa te a la chauh deuh avangin reiloteah muhil zuiin an kawngka pui chu Dilip-a luh theih nan an mut hma atang tawhin inhawng sain a lo dah sa diam a. Chumi hnuah thawm dim takin Dilip-a chu kawngka pui atang chuan rawn lutin Balakrishna te pindana bathroom ah chuan a biru phawt a, chumi hnuah an mut reh thap hnu chuan phone hmangin Dilip-a leh Pratimai te chu inbiahin an ruahmanna chu tihpuitlin an tum ta a lo ni. Tichuan reilote hnuah Dilip-a chu bathroom atanga rawn chhuak lehin khumah lukham awm hmang chuan Balakrishna hmai chu thaw thei lo tur chuan an nawr bet ta tlat mai a. Hetih lai mek hian a nunna chhanhim nan theih tawpin Balakrishna pawh chuan Dilip-a chu nasa takin a lo bei let ve bawk a. Mahse, a hmangaih em em Pratima-i chuan a pasal chu a thih theihna turin a awmah chuan lo thut betin a kut chu a man beh sak ta hmiah mai. Tichuan Balakrishna chuan a theihtawpin a nunna chu chhanhim tumin amah beitu chu sual let ve mah sela hneh zo ta lovin a nunna hlu tak chu a thlah ta a ni. Hemi hnu hian Balakrishna thih leh thih loh fiah nana a marphute an endik vek hnuah a thi ngei a ni tih chu finfiahin zing lam dar hnih leh a chanve velah Dilipa chuan Balakrishna te in chu a car hmanga chhuahsanin an chenna in lam chu a pan ta daih a. Tichuan hetia Dilipa a kal liam hnu hian an sul hnu zawng zawng chu Pratima-i chuan thianfai nghalin kawngka a kal that hnu chuan a chhungte chu a dawt phuah chawp hrilh tur hian a phone kual ta a lo ni. Pratima-i chuan Sandeep-a chu a unaupa a nih avangin a thil tihsual te chu a ngaihdam mai chu a ring deuh a. Mahse chutiang chu thil thlen dan a ni tlat lo. Pratima-in hetia thil thlen dan zawng zawng a sawi lai hian Sandeep-a chuan a phone-ah a farnu thusawi chu a lo record vek a. Hetia a farnu nena an inbiak hnu hian Police station-ah va kal nghalin Sandeep-a chuan a farnu thusawi zawng zawng a lo record te chu Police te hmaah chuan a play ta nghal a. Chu mai bakah a farnu lakah hian tualthah thubuai pawh a ziak lut nghe nghe a ni. Amaherawh chu Police ten Pratimai inpuanna an hriat hnu hian Sandeep-a hnenah chuan postmortem result an hriat hma chu dan anga Pratimai chunga hma an lak theih loh thu te sawiin hun rei lo te nghak lawk turin an lo hrilh a. Mahse, Police te chuan Balakrishna postmortem result a thu thar a awm leh awm loh te hre turin Balakrishna ruang an indikna hmunah chuan an va kal ta vat a. Chutah chuan doctor te pawh chuan Balakrishna chu thih dan pangaia a thih loh thu leh thah ngei a nih thu chu lo hrilhin hemi ni lah lah hian police te chuan finfiahna tha tawk tak an neih tak avangin a pasal thah thubuaiah Pratimai chu an chenna in ngeiah chuan an man zui ta nghal a. Hei bakah hian Pratima-i thurualpui Dilip-a pawh man a ni ta nghal a. Tichuan police te hnuchhui zelna atanga a lan danin khatia vawi eng emaw zat Dilip-a leh Pratima-i an inhmuh takah khan Pratima-i chu Dilip-a zunah chuan an itelin a uai a ni ber. Chuta karah Dilip-a chu pasal atana neih mai pawh chu a hnial ta lo hle mai a. Mahse a pasal Balakrishna dam chhung chuan Dilip-a nen an innei thei ngai dawn lo a ni tih chu a hrechiang hle thung. Chu mai bakah a unaupa Sandeep-a chuan Balakrishna chu thena midang pasal atana a neih chu a rem tihsak dawn lo a ni tih chu hriain Balakrishna dam chhung chuan Dilip-a nena an duhthusam chu a thleng dik ngai dawn lo a ni tih chu a hre kar mai a. Chumi vang chuan a duhthusam te a thlen dik theihna turin Balakrishna chu khawvel atanga dah bo tur chuan ruahmanna an siam ta a ni. Tichuan chumi ni atang chuan Pratima-i chuan internet atangin Balakrishna an thah dana rinhlelh an nih lohna tur chu a zawng nasa ta hle mai a. Chumi hnuah tur hmanga zawi muang muanga a pasal tha tur chuan thutlukna chu siam zuiin chutah chuan zirlai naupang tena science lama chemical an hman thin chu a pasal thahna tur chuan hman a tum ta hmiah a. Tichuan July thla kum 2024 ah Dilip-a chuan student ID lem hmangin Balakrishna an thahna tur chu a project atana hman a ngaih thu anga chhuan lam a siam hnuah a lei ta a. Chumi hnu July thla tawp lamah Pratimai kutah chuan a chemical lei chu pe lehin a pasal Balakrishna ei turah chuan tlem tlema pawlh thin tur chuan a ti ta bawk a. Khatia chemical hlauhawm tak mai Pratima-in Balakrishna ei tura a pawlh tak atang khan khawsik sang tak tak leh luakin Balakrishna chu a damlo chho tan ta zel a. Chu mai bakah kha chemical khan a kawchhung chu a ti chhe nasa in a bik takin a kal leh a thinte chu a ti chhe nasa zual a. Tin, damdawiina Balakrishna awm lai pawh khan Dilip-a leh Pratima-i te chu la inbe rengin Balakrishna chu a dam chhuah an hlau hle a lo ni. Tichuan an hlauh ang ngeiin Balakrishna a dam chhuah tak siah chuan a thah dan turin ruahmanna dang chu an siam leh a. Chutah chuan lukham hmangin damdawiina a chhuah ni lah lah chuan va thah a, a natna avanga a taksa chau thut anga thi anga lantir chu an tum ta hmiah a. Tichuan an ruahmanna te chu tihlawhtlingin an duhthusam pawh chu an thil tih dik loh avangin kumkhuain a thleng thei ngai dawn ta lo a ni. Amaherawh chu tunah hian Pratima-i leh Dilip-a hi jail-ah tang mek mah sela, court hian an chung thu hi a la ngaihtuah rih lo va. Nimahsela, an nawmsakna tur an duh luat avanga an pawi khawihna hian an duhthusam chu thlen dik tir a hnekin a then hrang ta zawk daih a. Chu mai bakah an fate fahrah siamin he ui rehna hian An fate nunah nghawngpui tak a la neih chhunzawm zel hi a rinawm hle bawk a ni.